Rulh letna, Ziaktu Ruata GCX Rokhum, Bung 11 na. Kapmawia chuan Sangzeli khawsazia chu mak a ti em em mai a. A bula a awm chuan thinrimna a zawng ziah ni ber hian a hre tawh. Nula kawm tam lo a lo ni bawk nen hrehawm a ti thar ta riau mai a, kal chhuah va chu tha berin a hre ta a ni. A hliam te pawh chu amahin a inbuaipui ta a, a hil deuh duak tawh avangin harsa pawh a ti lem lo. Mut hun tawh lamah chuan Lianhrima a rawn kal a, Kapmawia khum bulah chuan rawn thu in, Kapmawi, Hrilmawiin Sangkhuma chanchin tlem hriat thar a nei tlat mai a, Darzo khaw lam a pan niin a sawi. Mahse, khawram lo chauh mai a pan duh hi mak ka ti a ni, tiin a rawn hrilh ru a. An tawng hre pha hnai vai tur an awm lo bawk a, Kapmawia pawh chuan pangngai takin a lo chhang a. Ka pa thianpa a nihna thin kha hman tangkai a tum pawh a niang. An inkar a that tak loh thu te kha hria an tlem bawk si nen. Tin, sum lur a la in a lo mamawh em em bawk si a. Sangkhuma atangin khaw hlauhawm tak din a beisei a ni ngei ang a lo ti ve vat a. Lianhrima chuan, Anih chuan engtin nge ni dawn? Nang lah i la chak loh hmel si. Tin, buaina dang leh chu kan thian Lasi nula ho kha hmun hla takah an kal a ngai leh thut a. Kan chakna hmangin Sangkhuma chu kan um a ngaih hmel viau mai. Min hruaitu an awm tawh dawn lo, a han ti leh chuar chuar a. Kapmawia chuan, Ka tha tawh alawm. Kan um zui vat a ngai a nih chu. Kan pahnih chauh pawn kan kal mai ang. Ka tel lo chuan Sangkhuma hi in hneh dawn hauh lo. Uan thu ni lo sela kei pawn ka thih phah tep tawh a, tun tum erawh chu a van nei tawh hauh lo vang le a lo ti ve vat a. Lianhrima chuan hnial eng ang mah se Kapmawia rilru chu a sawhsawn sak dawn lo tih a hria. Tin, chu bakah a sawi dik hle bawk. Kapmawia tel lo chuan Sangkhuma hi an tan chuan a hlauhawm mah mah a ni. Tichuan tumah midang tibuai tawh lova an pahniha kal mai chu an rel thlu ta a. A tuk var ṭian a chhuah mai chu thain an hre bawk. Tichuan Lianhrima pawh chu engkim an rel fel hnu chuan mu turin a chhuak ve ta a. A tuk khawvar chian hma ṭang chuan Kapmawia chu a inpeih fel at tawh mai. Thawmdim takin lal in chu a chhuahsan a. A ruk tak chuan a inthiam lo viau bawk. A chunga an ṭhatna zawng zawng te avang pawh khan mang ṭha tal chu a tih tur niin a hria a. Mahse chutianga a tih chuan an chelh lui ngei dawn a, engkim a buai zo vek ang tih a hlau bawk si. Tichuan rilru nuam zan lo chung chuan khawkawt chhuah lam chu a pan hnak hnak a. Tunah chuan a taksa pawh a pangai ang maiin a chak leh tawh a, nimin lam ai pawh khan a ṭha leh zual hle tawh a ni. A hliam te pawh chu duh tawk a chetpui theih a ni tawh tih a hria a. Hetianga dam chak tura nasa taka puitu Hrilmawi chungah pawh a lawm tak zet zet a ni. Kawtchhuah chuan an thu deuh vang vang a, khua a la en chian loh avangin Lianhrima pawh chu nghah deuh a la ngai dawn tih a hria. Leilung a lang tan tihah chuan Lianhrima pawh chu a rawn lang ve ta hlawl mai a. Mahse a hnungah chuan Thansanga leh Kapchhunga chuan an rawn zui ve ta tlat mai. A bul an rawn thlen chuan Thansanga chuan, Thiante pawh min thlim duh a ni maw, Kapmawi? Nizanin titi kha lo hre ru hlauh lo phei lang chuan rilru nuam lo reng rengin ka awm reng dawn a nih hi, lungawi lo tih hriat fe hian a rawn ti a. Kapmawia pawh chuan inthiam lo rilru tak chung chuan thil awmzia te chu sawina han pha ve nual a. Tichuan hmanhmawh a ngai tih an hriat chian em avangin engmah sawi zui tawh lovin khua chu an chhuahsan ta nghal a ni. Ni thum zet kal a nih dawn avangin kawng lakah riah zeuh zeuh a ngai dawn a. Sangkhuma chu um phak hman lo mah se Darzo tualah ngei sum lura nena an tawpna chu thlen tir Kapmawia chuan a tum ruh tlat bawk. A hliam dam kawr ber Kapmawia chu an um deuh dat dat reng hlawm a. Tukṭhuan ei hun velah meuh chuan thui tak an thleng tawh a ni. An ei tur fun ang ang te chuan an han inhnawh puar ve a. Chutah Thansanga chuan, Kap mawi, Sangkhuma hi kan um phak hman dawn te a nih loh chuan tlemin inthlah dul ve deuh ila a tha lo maw? Kan rim lutuk mai dawn a lo maw le? a rawn ti chhuak hlawl mai a. A ni reng lah taka, Kap mawi a rilru hmanhmawh deuh a han kal tak tak mai kha chu tlanin an um lo chauh kha a ni reng a. An tan chuan ni lenga khatianga kal kha chu huphurh awm tak a ni reng a ni. Kapmawia pawh chuan chu chu lo hrethiam takin, Ni e, ka rilru a lo hmanhmawh lutuk deuh alawm mawle, muangmarin kan kal tawh dawn nia a lo ti ve mai a. Tichuan chaw te an ei kham chuan tuibur hmuam dah awm vel lek chu thu chaw lehin kal an siam leh ta a. Khaw dang pawh lut lovin ramhnuai kawng zel zawh chu hun a duh tlem zawkin an ring a, chuvangin a theih hram chuan khua an hel zel a ni. Ni tlak rual vel chuan riahbuk an sual chawp nawk nawk a, lui kam hmun rem tak a nih avangin eirel vel pawh a har lo khawp mai. Thansanga leh Kap chhunga chuan buhfai an lo bawk hlauh a, chuti ni lo se Kap Mawia te thian dun ringawt chuan therhlo vela inhnawh puar mai mai an lo rilruk a ni. A thiante rawngbâwl lai chuan Kapmawia chu an buk ral thingtuai hmunah chuan a va vak kual vel a. Va hrit ṭuk deuh hlurh hlurh thawm a hriat kha a va ngaihven pah deuh a ni. Khua chu a thim fel der tawh a. An rian a awm thing zar chu a han en kual zung zung a. A beisei ang ngeiin zukbawh kungah hian an lo riak tlar ṭhap mai a. Pathum a kahthlak hnua buk a va thlen leh chuan a thiante chuan a ipte puite chu an lo phawrh sak nghal sawk sawk a. Tichuan zanriah chu puar takin an ei a, an ei zawh chuan titi khawchang sawiin rei vak lo an han thu leh ren rawn a. Zing lam chet chhuah leh hma an duh avangin rei pawh meng lo chuan mut zai an rel ta a. Tichuan a tuk zingah chuan hma fe ah an tho va, zan lama an va hritsa ei bang chu hmeh lehin chaw te an ei kham meuh chuan ni pawh a lo chhuak tan leh suar suar tawh. Chawhma zet chawl hauh lova an kal leh hnu chuan khawte ve tak Tarhuai khawngu durpui mai chu an thleng ta hlawl mai a. Hetia khua engmah tlawh an duh lohna chhan hi zawhna leh eng eng emaw neuh neuh khawtlaina tur hi a lo tam thin a. Tin, chu bakah Sangkhuma hian khawchhung tlawh lova Darzo khua hi a pan ding an rin vang a ni bawk. A lu himna tur hmun nia a hriat a thlen hma chuan khaw danga tlawh an ring lo bur mai a ni. Tarhuai khua atang hi chuan ni khat kal awr chauh a ni tawh a. Tlangval tha the thaw an ni bawk nen Darzo khua chu ni thum kalah pawh an hmang dawn lo a nih hmel ta. Kawrte kamah chuan chaw fak turin an innghat a. Lui kama tumbu leh hrui zik vel te chu lakhawmin Mautheiah hmarcha leh chi nen an tih pawlh nuai a. Chutih lai chuan Thansanga chuan chawhmeh nghah chhunga vah kual lawk a duh thu sawiin a kal ta nghal a. Chaw ei an peih tawh a, chawhmeh pawh an suan thla fel chiah tihah chuan silai a rawn puak ta thuai mai a. An awmna atanga hlat vak lo avangin Kapmawia chu a tho vat a, silai rikna lam chu a pan nghal a. Hmelma huai sar tak mai um mek a ni bawk nen fimkhur a ngai hle ni tih hriain a silai chu kah mai inpeih atin a hum ran a. Tichuan thui vak lova kal hnu chuan a han kuk rai a. Thansanga chuan rang taka rawn chhawn vatin kar lova amah pawh chu sakhi patuai pu lawp lawp chung hian a rawn lang ve leh ta nghal a. Chu chu Kapmawia'n a lo hmuh chuan, I va han hlawhtling awm ve mawle, nang nge nge? I zarah a check kan hawp dawn a nih hi, tiin a lo lawm thiam hle a. Tichuan an innghahna hmun an thlen chuan sakhi chu an han chan nghal sawk sawk a. An chan zawh chuan chaw te chu an bar ve leh ta a ni. Tichuan chaw te an ei kham chuan an sakhi sa chu an ipte pui theuhah in ah semin an kal leh ta a. Ni suk chen velin a la tla lovang tihah chuan dar Zoram hauh chin chu an lut fel der tawh mai. Riahbuk sualna remchang chu an han zawng kual a. Kapmawia hriat bel vek tawh leh vawi tam a lo ram vahna thin an thleng ta bawk a. Riahbuk sualna tur awm pawh chu a hre hle mai. Khawipui lui an tih mai kama Chawngzawl hmun rem dap maiah chuan riahbuk an sual a. Meipui an chheh hluah chuan an sakhisa te chu mau tul siamin an rep bawk a. Tun hma ang kha chu ni se Darzo khaw pasal tha tu emaw ber tal chuan an meichhem chu a rawn hre ngei ang. Pasal tha an tamin an indaihzai em em thin a. An ram chin chu vil hneh tak an ni thin. Mahse tunah chuan pasal tha han tih ngam an awm tawh lova, an ram chhuah vel pawn daihnai vel an hrut kual mai mai tawh a ni. Hei vang hian Kapmawia pawh a ngaih a ngam viau reng a, helai hrut phak chin Darzo khaw pasal tha te chu an thi vek tawh tih a hria a ni. Sakhisa nena zanriah tui tak an eikham hnu chuan Darzo khua an beih dan tur vel chu an sawi ho nak nak a. Thansanga leh Kap chhungah erawh chuan Darzo khua hi an la kal ve lo avangin sawi tur vak an hre lo. Kap Mawi hi a hre chiang tu ber a ni a, khawdai leh kawtthler engkim chu a kut phah ang maiin a hre chiang a ni. Kap Mawia an hmuh chuan eng emaw zat chuan kut an lo thawh ngam dawn hauh lo. Amah hmachhawn ngam tur chu tumah an awm lo va ni. Mahse chutih laiin sum lura hnaih zual thenkhat chuan an lo bei duh ngei ang a. A chhan pawh an thil tih dik loh vanga kap mawiin a tawrh tir an rin dawn tho avangin an lo tangkawh ve viau ngei ang. Pasal tha awm lo mah sela Sangkhuma rinchhan tur an nei tawh dawn a. A hming ringawt pawh lal tam tak ti zam thei a nih avangin pasal tha kai hruaitu mamawh ngawih ngawih Darzo tlangvalte tan chuan a thlamuanpui awm khawp ang. Mahse an thil tih dik lohna chuan an thinlungah hmun a luah reng dawn a, chu chuan dawihzepna a neih tir ngei dawn bawk. Kapmawia te ho an mut meuh chuan a tlai ruih tawh a, a tuk an thil tih tur chuan ti ti a ti tam deuh a nia nge rei fe an men phah ta a ni. Chutianga an han mu chu pasal tha ten an neih thin. Hlauhawm lo hnai hriat lawkna chuan Kapmawia mutui lai chu a ti harh zawk mai a. Ngawi rengin engvanga harh ringawt nge a ni tih chu hriat tumin a han ngaithla vang vang phawt a. Chutah an buk bul maia thingtang rah rik rap thawm chu a hre ta tlat mai le. A thawmin a den dan atang chuan sapui nge a nih chu a ring nghal hmiah a. A thawm bengchheng lo tur zawk a chem sei hriam bak hlur mai chu lain buk kawngkhar lam chu a pan nghal vat a. An sarep a rawn hel a nih pawh a ring nghal bawk. An meipui cheh pawh chu a rem vek tawh a. A lingvam huam mai chauh chu hmuh tur a awm tawh a ni. A thawm hriatna lam a va en chuan an buk atanga hlam hnih awm vel chauva sakei lo ding run mai chu a hmu ta nghal a. Chu sapui hrawl zet mai pawh chuan Kapmawia chu a rawn hmu ve a ni tih hriat takin a bawk phek nghal duai a. Buk kawngka chin leh chin lova awm a nih avangin Kapmawia chu a tawlh chhuak hret a, a chemsei chu a kut pahniha humin a lo inring pan mai. Chu sakei lian zet mai chuan a tana hlauhawmzia hre hauh lo hian a rawn zuan ta zawk mai a. Chumi rual deuh thaw chuan meivam engah chuan Kapmawia chem vai chu a tle zawk a. Buk bang hmai lam delh chhe rawp khawp chuan sakei chu a tla thum dawp a. A lu a rap awm tham zet a lian erawh chu an mei chhemna lamah chuan a lum phei tuang tuang thung a. Chutah a taksa lu nei tawh lo chu rei lo te a tal uih uih a. A zal hlen ve ta a ni. An thawm chu Lianhrima te ho tan pawh chuan harh lohna chi ni tawh hek lo le. An buk hmai lam chimbui mai atanga sakei taksa hrawlpui an hmuh chuan an tho suau va. Mahse engkim Kapmawia'n a lo ching fel vek tawh tih an hriat chuan an hawi vel ta mai mai a ni. Chutah Thansanga chuan, Sapui mikhual reng chungin engtin nge maw tui taka ka lo mut buah buah theih zawk chu le? inthiam lo tak chung chuan a han ti a. Kapmawia chuan, Kei pawh ka zun chhuakin min kai harh lo sela chuan ka satui lai hi kam ramah a hmang vek tawh hial ang chu maw le? Kan chau tlang deuh va, kan lo mutui a ni e. Khua nun zah a ngai a, kan la dam hi a lawmawm khawp mai, tiin a thiante inthiam lo lutuk tur chu a lo hnem thuai a. Tichuan khawvar a hnaih tawh tho avangin mut zai pawh rel tawh lem lo chuan mei chu an nun leh a. Chutah sakei lu chu kap chhungah chuan thlek vung vungin, Sairalah pawh ka hmuh len pawl tak a la ni ang. Kan Lalpa inhmu ve ngat sela zawng. A sechal thankin pawh khan a ai hreh hauh lovang mawle a han ti chuar chuar a. Chutianga kap chhunga na rawn sawi takah chuan sapui huaisar deuh deuh chanchin an hriat te chu sawi kai zelin khua a lo en chuan tui chawi leh rawngbâwl velin an che ta sang sang hlawm a. Tichuan tukṭhuan te chu peih fel zung zungin an ei chuan ni pawh a la chhuak lo. A hma thei ang bera Darzo khua chu luh an duh a ni. Chaw an ei kham chuan vaibel bank khat zuk chhung vel an han zi mar leh phawt a. Tichuan kal zai an rel leh ta a. Darzo khua ngei a chhun chaw fak tum an ni bawk a, chak zetin Kapmawia chuan hma a hruai leh ta vuk vuk mai. An kal chak bawk a niang, fe leh san velah chuan lam hnai ho thlawh hma an thleng der tawh mai. Mi hmuh theih loh tur ang berin an kal a, thawm an hriat deuh leh an peng kawi leh zak zak thin bawk. Khawdai an thlen chuan an han inrawn khawm nak nak a, Lal inpan tlang phawt mai chu tha berin an hria a ni. Kapmawia hian Sangkhuma hi engti kawng mahin chhuah a tum hauh lo va, a nunna pawn tawrh phah dawn pawh ni se pawi tihna a nei tawh lo hrim hrim a ni. Tichuan khawchhung chu an lut ta a, lo lam hna tul lai a nih vang nge mi an reh viau mai. Chutia Kapmawia te ho lal in lam pana an kal chu tar leh naupang lo hmu te chuan an thlir zui vang vang zel a. Pitar leh putar lo hmutute chuan Kapmawia chu an hre hle tih an hmel a mak tihna lo lang avang chuan a hriat a. Lal in an thlen dawn hnaih chuan pa pakhat hi hmanhmawh deuhin lal inah chuan a tlan lut zuk a. Kamuaite chuan thil awm dan chu hrethiam nghalin inphenna remchang hnaivai thei ang ber atangin lal in chu an hnaih zel a. Chutih lai tak chuan silai a rawn puak dawp a, kap chhunga diar chu silai mu chuan a rawn tai ṭet nghal hawk mai a. Tichuan rang takin kopang leh in awm hnaite phen nghal vatin ṭanhmun an siam rem ve nghal thuai a. Khatia silai rawn puak kha lal in kawt thingkhawn phen atanga rawn kah a ni tih kap Mawia chuan a hria a. Chuti a nih chuan an lo chang ru reng tawh tihna a ni. An kal tur hi engtin emaw an lo hre lawk a ni phawt mai. An rin ang erawh chuan silai dang chu a rawn puak leh ta mai rih lo va. Lal inchhung lam thawm pawh chu a reh duk mai. An lal in sak thar chu kap Mawia chuan a en vang vang a. An inang chiah khan an sa leh tih pawh a hre nghal zat bawk. Sum lura a huatna chu a so bulh bulh ni ber hian a hria a. Vawiin nge hian a pa thihna a mawhphurtu chu a lu lak ngei a tum a ni. Chutianga a hmelma te pahnih an awm dun hlauh chu a tan vanneihna a nih rualin a hlauhawm hle thung si. Sum lura fin kherek zia te, Sangkhuma lah ni se nunrawng leh huaisen hmingthang a ni bawk nen. Tunah phei chuan a kaw tawp tak meuh ah a tang tawh tih a hre ve ngei ang a, a na mai lo khawp ang. Tichuan tumah a hmuh theih loh avang chuan thingkhawn phena mi chu a rin kah thuai ringawt a. A tan silai mu ren chem a ngaih ve loh avangin hmelma te dinhmun en chhin nan a duh reng reng a ni. A kap zo chiah tihah chuan lal inchhung atang chuan silai a rawn puak ve nghal thuai a. A lu chung lamah silai mu chu a rawn ving thuak a. Tichuan lal inchhung leh thingkhawn phena mi bak hlauhawm an awm lo tih a hre thei ta a ni. Lal in chu vawi nga zet a han kap a, Natuar ṭeri ṭhawt leh thinrim inhrosa thawm a hre nghal zat bawk. A ṭhiante erawh chuan silai muthun chhung a rei tih hriain an thal an la thlah ve duh rih lo va. Tin, hmelma lam chuan vawi thum chu an rawn kap let ve tak nain a tana hlauhawm tur khawp a rawn sai erawh chuan awm lo. Chutianga tawmsen reng chu Sangkhuma mi chapo leh mi chunga leng inti chuan a tum hauh lovang tih Kapmawia chuan a hria a. Chu hun chu a lo nghak ran mai a ni. Mahse chutih lai chuan an tum loh deuhin lal inhnung lam atang chuan mi thahnem tak an rawn lang ta thut mai a. A rem chang chang phenin an rawn kap let ve ta thuai thuai a. Thansanga silai pawh chu a vawi khat nan a puak ve ta dur mai. Lal inhnuai atanga rawn kaptu chu a let nghal tawp a. Kapmawia pawh chuan mi pahnih phen tur zawnga tlan kawi zar zar te chu a lo thal ve leh nghauh nghauh bawk a. Pawng rawn bawh ngawt chi an ni lo tih chu an hrethiam ve a ni ngei ang. Hmelma lam ho chu an ṭan hmunah chuan an tawm far hlawm a. Mahse an intam hlei em avang chuan reilo te an chan a chhe vat dawn tih Kapmawia chuan a hre mai a. Tin, Lianhrima phun mawlh mawlh ri a hriat chuan na vak lovin an hliam a ni tih pawh a hre nghal bawk. Chutih lai chuan lal inchhung atang chuan sum lura aw hian, Pali chaw van ni, inzar pharh ula hual bet rang rawh u an ti deuh lung lung a. Chu veleh lal inchhung atang chuan silai a rawn puak leh pawp pawp a. Chumi remchangah chuan rawn thleng thar ho chu an tawmna atanga rawn tlan chhuakin Kapmawia te hual tur chuan an insem darh sung sung a. Kapmawia tan pawh pahnih khat bak chu kahhlum hman an ni bik lo. A thiante pawh chuan an lo kap ve thuai thuai bawk a, mahse an tam em avangin kahhlum sen an ni rih lo. Reilo teah an hnung lam atangin an rawn bei mai dawn a, lal in lam pan chiah an tan kawng awm chhun a ni tawh ang. Mahse chu pawh chu thihna tho a ni. Lal in chhung leh thing khawn phen atangin an lo chang reng si a, inphenna tur chuang a awm tawh tlat lo. A thiante chu Kapmawia chuan a ngaihtuah hle mai a. Vawikhat an kah chuan silai mu a zo der ang a, hmelma tan chuan duh tawkin an kah theih tawh mai dawn si. Chutih lai chuan an sir leh hnung lam lang lo chinah chuan silai a ri tuar tuar a, mahse an lamah mu khat pawh a rawn leng hauh si lo. Patling au thawm leh insat ri chawrh chawrh an hriat zui leh tak avang chuan puitu an nei tih an hrethiam ve ta thuai a. An pui ve mai chu duh viau mahse lal in vel atang chuan an lo hmu chiang nasa mai dawn si nen. An tan awm hmun sawn ngam a ni rih lo tlat a ni. Mahse anmahni rawn puitute chuan pui an lo ngai lo nasa mai. Rei lo teah khar zawla an kalsan tak an thiante chu kil tin atangin an rawn lawr ta truam truam mai a. Kamuaia chu a thaw huai mai. An lo zui ru ve reng em ni dawn? Engtin nge an kalna lam pawh an hriat theih? An rawn thleng hma em em mai bawk si. Eng pawh chu ni se a tha lam a ni a, a rilru tak takin a lawm a ni. An dinhmun a chhiat tawh em avangin hmelma tan chuan bel chhunga sa ang chauh an ni a. Rawn pui ngat lo sela zawng a tih tur hlen hman lovin pialral lam a pan ve ngei ang le. Chutianga hmun dang atanga rawn bei tur an awm tak lovah chuan pasal tha zahnih chuang zet te chuan lal in chu an hual phui ta mup mai a. Thingkhawn phena tawm pahnih te pawh chu hmun tin atanga kah rawn an nih takah chuan an him reng thei ta bik lo. An taksa a suan tlang lut tuar lovin an let dun ngat tawh mai. Chutah lal inchhung atang chuan Sangkhuma aw ṭeng leh thum chhur mai chuan, Ral kap mawi, nang leh kei hi mi danglam ve ve kan ni a. Mi zawng zawng chunga leng kan nih angin tunge ropui zawk kan zawng dawn lawm ni? Bul kan ṭan kha kan la zo hleinem a rawn ti chhur chhur mai a. Chu chu kap mawi a duhthusam chiah a ni. Chutah ani pawh chuan ring leng lawng mai hian, Kan hma bak zo law law turin alawm ka rawn um zui che. Darzo khaw lal ngur kima fapa ka nih angin kan khaw tualah ngei hian i lu ka la dawn a ni. Rawn chhuak ta che a lo ti let ve nghal a. Rei vak lova reh vang vang hnu chuan kawngkhar chu a rawn inhawng a. Sangkhuma ruang am lianpui mai chu a rawn chhuak ta thauh thauh mai le. A hnungah chuan Sumlura leh midang panga hian an rawn zui bawk a. Sumlura hmel chu a lo hmutute chuan mak an ti zawk hial a ni. Hawisang leh mite hnuai chhiah hmel pu reng thin kha tunah zet chuan Trampui tuar chhuak hlim ang mai a ni. A hmelah chuan tlawmna chi tin reng hi a lang a ni ber mai. Kapmawia pawh chu lal intualah chuan chhuak phei ve nghalin Sangkhuma nen chuan an inhmachhawn ta ran mai le. Tunah chuan kham awi leh hmun rem lo a awm tawh lo va, an theihna dik tak chu an lantir tawh ang. Lalngurkima thihna tual zawlah ngei chuan a fapa chhuan em em leh a thian hlui, a hmel Manita chu an inveh dun ta thauh thauh mai a. Chutah kun deuh thun pah hian Sangkhuma chuan a rawn hnaih ruak a. A chempui tle vur mai chuan Kapmawia kawng zawn vel chu an vai nghal thuak bawk a. Mahse Kapmawia chu pen khatin a lo hnung tawlh zeuh a. Chutih pah chuan a chem sei, a hman dan pawh a bik taka a zir hrep tawh chuan Sangkhuma kut rawn lek chhuak zawk chu tan hmawk tumin a lo vai let nghal a. Mahse ani pawh chuan a tum chu a fuh bik hauh lo. A beihpui hi pasal thana ran a ni bik tlat lo va, awlsam taka hliam chu har tak a ni. An han insiam rem leh chiah chu Sangkhuma bawk chuan a rawn bawh nawn leh a. Tun tum chu pawmchilh tak tak tumin a taksa rihna nen a rawn zuan ta rep mai le. Kapmawia chuan a lu phel phawk a lo sah tumin a lo vai zawk a. Mahse Sangkhuma chuan a chempui chuan lo khak per zawin Kapmawia chu a bawh thlu nghal rawp mai. Chem hman theih ni tawh hek lo. An thachakna hmang chuan an inelh kual nawk nawk a. Chutah Kapmawia chuan Sangkhuma bekah chuan an chum chawrh mai a. A duh ang tak chuan kut thlak thei lo mah se a tangkai hle tho mai. Sangkhuma insiam rem tum chu a inbeng kang zawk a. Chutih lai tak chuan Kapmawia chuan a dul leh a ke pahnih tawmin an leng nghek a. Sangkhuma pawh chu a leng phei dawrh mai. Mahse a tuan ran zia chu a lang hman ta tho. Kapmawian a tlawhkan rual chiah chuan a chempui hman a remchang chu a hmaih bik hauh lo. Lo dang hman lo phei se lang chuan Kapmawia dul chu a thler hawk tawh ang. Mahse kak hlawih khawp chuan a tai ta tho va. Tichuan Kapmawia pawh chu rang taka tho vatin Sangkhuma la insiam rem lo pai deuh khut khut chu an vit pawp a. A chem phek chuan lo dang mahse a vitna bawk a niang. A lo danna chem chu a lek zawk a. A thin hnunah tak chuan Kapmawia chem sei hmawr zum van mai chu a lut ta hrawi a. Sangkhuma chu a thaw hrawk a, a ding khur ta hluk hluk mai. A chempui lian zet a hum pawh chu a thlauh tawp a, a thingthi ta rup mai le. Chutah Kapmawia chuan a chem chu phawi vatin a rang zet hian Sangkhuma nghawng lian phiar fuat maiah chuan an sat zui leh siah a. A nghawng vun tlem chauhin a awh tawh avangin a lu chu hnung lamah a uai nghal hnawk mai a. A taksa pawh chu tlu nghal ruai ruaiin pawisai lo nunna tam tak la tu leh Nu naute thlabar reng reng a siam thintu chu tuma hlauh ni leh tawh lo turin a fam ve ta a ni. Amah ringa chakna tam tak petu beidawng inchhir em em te pawh an nui thei tawh ngei ang. Chutah Kapmawia chuan Sangkhuma ruang chu hawisanin Lalluhkapuia Sumlura hmel dang bui mai chu a han hmachhawn leh a. A bula a upate leh a kaihza vengtu pahnihte pawh chuan eng an ang chuang lo. Kap Mawian a rawn pan chat chat lai chuan Sumlura te ho chu chetna chang pawh hre lovin an ding zum reng ringawt a. Chutih lai chuan Thansanga, Kap chhunga leh Lianhrima chuan Kap Mawia chu an rawn fin ve nghal zat a. Sumlura bula ding pahnih silai kengte chuan an tan zah ngaihna a awm dawn chuang lo tih hre thutin an silai ken chu an han lek kawh nghal a. Mahse an hmaa anmahni rawn pan mek tute chu pasal tha dik tak, ral leh sapui lakah pawha vawi tam tak an khawmite lo venghim tawhtu an ni tlat. Silai pathum chu a puak rual thawt a. Chu mite pahnih chuan an lal ngur kim hmachhawn turin mithi khaw lam an pan ve ta nghal a ni. Kapmawia pawh chuan Sumlura bul chu a thleng phei ve tawh a. A chempui lo ken ve chuan lo inven tumin a lo tin ve ur ur a. Mahse Kapmawia chuan awlsam taka vai per sakin an hnaih leh sauh va. Ka pa kha chibai min lo buk sak dawn nia tih pah chuan Sumlura nghawng chu an fik nghal hmuk mai a. Tual charah chuan a lu bung chu a lir phei bawp bawp a, a taksa chu luhkapuiah chuan tlu thum tupin a tal khur ngat ngat mai. A upa te pathum, hlo avanga dang sawp sawp te pawh chu a thiante chuan an khawngaih deuh a niang, hlauhna awm tawh lohna hmun lamah an thawn liam ve mek bawk a. Chutah Kapmawia chu ngawi rengin rei fe a han ding vang vang a, tunah chuan a tih tur hma bak ko tak chu a hlen ta. A pa thlarau pawh hahdam takin a awm ve thei tawh ngei ang. Chutih lai chuan an thian dangte pawh chu an rawn chhuak ve ṭak ṭak a. Khawtual mi nunau leh tar te pawh chuan an ninruk tawh em em sum lura a thih tak avangin an lal ngaina ṭhin em em. Ngurkima fapa chu chhuan hmel takin an thlir vawng vawng hlawm a. Lalintualah chuan lo kal khawmin an ding khawm hmur mai. Tumah nunna chan an awm ve lo bawk a, an hlim tlang tak zet a ni. Chutih lai chuan Kapmawia chuan, Ka fapa tih ri a hre ta tlat mai a. Aw lo chhuahna lam an hawi chuan a nu Ramzavi chuan lawm avanga mittui luang zawih zawih chung hian a rawn pan mek chu niin. Chu a nu, hmeichhia zawnga tuar che leh pau khauh ber mai chu a lo kuah chawt a. Tunah chuan hlim takin nun pangngai an hmang ve thei tawh ngei ang. Mahse a pa erawh chu kohkir zia zang a ni tawh lo. Khawtual mite chuan Lalnu Ramzavi chu an lo bawr ve chen bawk avangin ani pawh chuan Kapmawia chu a kalsan a, a khaw mipuite chu hlim hmel pu sangin a lo chhawn ve a. Chutih lai chuan Lianhrima chu Kapmawia bulah chuan rawn ding hnaiin, Thianpa, sawlai in hnung lamah sawn hmu duh che an awm a nia, a tawh khirh viau ang, inring nasa ang che a rawn ti su su a. A kal leh nghal daih a, han zawh chian hman pawh a ni lo. Kapmawia chuan tunge a rin ngaihna pawh a hriat loh avangin a chem sei chu a keng a. Lianhrima sawi in hnung a thlen dawn chuan inring ru tak hian a chem chu a hum ruh sauh sauh mai a. Mahse a thil va hmuh chuan a ti phu chiang kher mai. Rosangzeli chuan ngawi reng hian a lo en kiau mai chu niin chutah bah deuh nuaih hian, Ah, nang i ni maw? Hetah te engtin nge i lo kal theih zawk a? a han ti chhuak nuai a. Sangzeli chuan ngawi rengin a rawn pan hnai a, amah si lo chauva rawn din hnaih pah chuan, Sawngi thiante rual sawn Lasi nula te khan min rawn hruai ve a ni. Engmah sawi lovin min kalsan a, enkawl che kha ka la kham hleinem a han ti deuh sap a. A hmelah chuan fiamthuna a lang der si lo. Kapmawia chuan a lo ve ruk leh a beisei ngam si lo. A hua nia a hriat tlat Kharzawl Lal fanu hmeltha chung chuang tak mai chu mak ti takin a en vawng vawng a. Chutah, Sangzel, min haw viau khan ka hre si a. Ka bula i awm apiang khan i thinrim zel mai niin ka hria a, tiin a lo ngaihdan thin chu a sawi chhuak ve ta hlawl mai a. Sangzeli chuan, I hre lo der, ka tan hetiang sawi hi mualphona tawp a ni tih chu ka hria. Mahse pawi ka ti lo. Nang hian engmah min hrilh dawn lo tih ka hre chiang bawk a. Kan khawdai ka hmuh atang daih tawh che khan ka thinlung a i awm reng tawh asin. Mihring i ni tih ka hriat hnu phei kha chuan i bula awm reng kha ka duh a, eng dang mah ka ngaihtuah thei lo. Min lo kal bo san daih phei kha chu tiin tap deuh par chung hian Kapmawia awm chu a chum deuh taih taih a. Kapmawia pawh chuan engkim a hrethiam ve ta. Chutah Sangzeli chu nghet taka kuahin, Keipawn ka hmuh tir atang che khan ka vei reng che alawm. Mihring i nih ka ring lo em zawk a. Khatianga nula hmeltha kha mihring an awm ka ring thei lo reng reng. Tunah chuan ka kiangah i awm reng tawh ang a lo ti ve ta a. Sangzeli hlim hmel chu a hmuhnawm tak zet a ni. Chutiang a han awm fal reng chu a dik ber loh avangin an thiante bul lamah chuan an phei leh ta a. Lianhrima chuan lo nuih var var pahin, Engkimah hnena i chang thei zel a nih hi mawle a lo ti fiam a. Kapmawia pawh chuan, Hnehna a zawnga hlimawm ber chu a tawpah ka hmu ve chiah a ni. Vawiin tluka ka hlim hi ka la tawng ngai hauh lo tiin a lo chhang ve thuai a. A tawp ta. Awle, pasal tha ral kap mawia rulh letna tih min lo ngaihthlak saktu zawng zawng te inchungah lawmthu ka sawi a. A tawpna a ni bawk a, comment eng emaw tal kan hnutchhiah vek dawn nia. Muttui mang tha vek ule.